US President inthlan chu ahmor bok chho tran hanita Electoral College te chuan vote an thlak fela Joe Biden chuan vote zathum paruk ka hmuwa tling tura vote mu ngai zat vote zahni somsari chu apel ta a Donald Trump an vote zahni somthum pahni a hmu ve bokane Joe Biden hian ne na apuang chiang towa Trump pero chuan tlawm tilapom ve lo thunga he inthana hian diklo taka president thar thlan tlin ani hi democracy tan athalova diklawom te tidik turin thei top kan la chua chun zom zel don ani atia korta thu buai an thelu lama malak alatum zui zel Republican Party poin Donald Trump malak na hi an thlopa US President inthlan hi ahmor bok felma se an boruak hi chu adai harviau don ni na lang Joe Biden hian tunin thlana vote ti chingpen na a omanga soichu fin fiana omlo in thlan result ti buaina chi khat nia a hriat thu asoya America a democracy mei in chi chu hripui leng wangte thu neina mansual te chuan ati chephalo tin asoya in thlan result ti boi tura Donald Trump patelamin ma anlak na chu adem thu asoi chuak bokane Electoral College te vote lak dan hi Washingtona state rang chuan an thonanga Congress in January ni ruka an chiar dona January ni somhnia president thar an lalu to donane Electoral College te vote laka hian US President inthlan kantarlan hunhung bera khan Trump palatlin theidan tur chungchang kan soi kwal khania chu Texas lam malak dan anita chi arenga Texas Attorney General chuan Supreme Court ta Biden a chakna state pali Pennsylvania Georgia Michigan le Wisconsin te chu Electoral College vote thak pomlo turin thu an thlena heng state ta vote ti chingpen na omte wangin an vote pomsak lo chu thilkal hmang ber turane anti heng state pali te vote hi pomlo ni se chu Trump a hian ne na achang theidon ma se Supreme Court chuan inthlan hi state te thu nei na ni tin Texas in thu buai an thelu hi a hnol ta thunga a hnol tu judge zinga pathum te chu Trumpan Supreme Court judge satana ada te an nge state pali Electoral College te hian vote an thlak fela Texas vote thak na chuan Supreme Court in an thu buai thelu an hno lawanga lungoi lo na resolution te an siam nge a diklo taka thlan tlin ne na chantir hi democracy ti chiat na ni antia democracy ti chatua a khoilam ve po hi anin puton kwal ani ber mai Donald Trump hian Twitter kaltlangin in thlanna thianghlim lo tak mai an nei thu ala soi cham chia Dominion ho vote thak na khol chungchang po soi chua ani le towa The Washington Times tarlandanin Michigan a Antrim County a Dominion voting system an manchu za a somruk pariat velin adik loti ahnua zirchiang tu Allied Security Operations Group chuan an soi nina tarlanga heng vote thak na khol te hi ti dik lo lui angin an chua boka hei hi vote ti chingpen na dik takani tin en dik tu te chuan Antrim County a vote la te hi pom tlak kanilova in thana vote ti dik lo pom zam theichin za a bial pariat vote noi ni le singa a pakhat zelang chu Antrim County a vote buai chuar hian akhum chiang hle ninan soi mase Antrim County bi khichuan danglam na asiam don te chiam lo thunga kholian lo tak kania Michigan a vote lak dan chu anti danglam rual ani lo thung kongle lama chuan hetianga vote thak na khol dik lo hi awmani chuan tunin thlan hi adikin afel fai chi MT chu ngai tua tham takani tinan soi hei baka hian kantarlan to mithi vote thak chungchang te
rin hlelom taka vote lut tele vote pai chungchang te chu Trump a hian aron soi chuak le boka he inthana hian tlawm thu ala soi du lowane Fox News in ngai dana la khoma chuan Donald Trump a vote tu za a somsari pasari te chuan inthlan hi thianghlim lo taka kalpuyani ti hi an ngai dan ania Donald Trump a tranna lam chu an thlopa Republican Party point inthlan kai hnoya buaina om hrang te wangin result ala dang lam theya chu wangin electoral college vote peng om turani lo tiin an party in elector an the chuate chu vote thlak dan tura hian in kai hruaina anti chuaka Republican Senator zinga Biden chu president tata na pom lo tok an lomin Congress in vote an chiar huna po ado dal zonga malak tum te po anom bokane hetila hian Republican Senator ahma tang towa Donald Trump an inthlan result apom du lo soi sel to thin tu Paul Mitchell chuan Republican Party achuasanin independent tangin a omta niin left wing media te chuan antar lang ve mek bokane Trump atelam hian an tlawm thu soidu lo ma se achak zo kai ro an chuak kherangem ti chu soi a har ta hle in thlan zo tangin vote ti ching pena chungchanga thu buai an thelut nuala state thren khata chuan vote chiar thatte po ani bok kani kha ma se in thlan result hanti dang lama in le thalna thlentir theitur khopin chu vote ti ching penna chu an hai chuak theilowa an thu buai thelu tamzo ka chuan hlotlin na mel an mu theilo popular vote makta duai telin anin thlawa state poimoa anin thlauna in thlan mel mang tidang lam theitur vote ti ching penna an hai chuak theilo boka electoral college 10 vote an thlak vel to bok nen tunin thlan bi ka hi chuan an tlawm talo ani poin an chak zo donin alang talo Texas in thu buai an thelwa hian Trump atelamin beiseina han nei sang viau ma se US Supreme Court in alo hnol sakle taksia chuan dan kaltlanga ma anlak na turpo hi akong azim sot ta hlea court lam hian finfiana thatak an chop chuak theilo ani chuan mipui tamzok vote lak na lam nia lang hi an zain in thlan result hi anti tiawang chau chuan anti dang lam ngamin arinom lo bokane electoral college vote thlaka hian kumsang ni som paruka presidential candidate Hillary Clinton point vote athlak vea Biden le Kamala Harris te a vote ngei bok Hillary Clinton chuan electoral college chu ti bodai adu thu asoi chuaka mi pui vote chu kumsang ni som paruka khan Trump a in a mutam zoka mase electoral college te vote a hui tlem zo ka wangin a president thei talo ani kha America ram in rel bol na chuan an rampum khai khom tu federal te a in state sarkarin kongtam taka thu nei na an nei lian zoka democracy ram lian ber India ram nena kandang lamna pakhat ani ome keini chuan central sarkar thu pek chu state 10 kanzom thina annia ro chuan dan pui siam that po state in an pompui phot angai thina federal hi sum tho chuale indona pon konga te ramdang nena inlai chin na lama te thu an nein chulam chu an boi pui ve thung US President po Federal Sarkar Shruai tu ber thlanna nima se State Sarkar chuan thu an nei bera Electoral College vote hi state thu nei zia lantir na chi khat taneya mi puinol pui du nia in state du ni kha apoi mozoka Hillary Clinton poin tlai khonnuwa he Electoral College hi aron soisel ta chia rengane Electoral College vote a hian mi puinol pui chu anlal lo le zual ati thei anrama political party lian pahni Republican le Democrats te chuan state rang ranga nget tak mai in kul pui an hunga
president inthlan apiangin he state hi chuan chulam chu an hoi leang ti thei tur anoma president tur hriltu tur chu on lam neivak ngai thin lo swing state an ti te an ni ta hloma heng state te hi inthlan campaign la ya candidate te tlo na sat tania ngai ven an hlo zual US president inthlan chu state apo swing state te kuta ain ngata deuh ber tinani chu party rui chil kanin ti te hi chu ti ve mai alani America state tamzok hian kenia in party an rui chil fe zok ni te in alangbok candidate pakhat hian vote makta duai telin an kulpui state ta nena changma se inthlan result hriltu tak chu swing state ta vote za a pakhat borvela in thlauna anita zoka kumin inthana chu kan hmuwa kumsang ni inthana phei chuan Busan Florida a vote zanga somthum pasari chu atlin pui ani kha IL pui algora in mi pui nol pui vote chu makta duai chan ve bor velin a hmutlem zok kani kha anon lam tur chiang sa state a vote a in swing state hova vote chu a hluzok dai don tinania heti zonga ngai tua chuan an kalphung hi democracy lo rukna riau aneya minol puya in mitlem te kuta an president thanna te chu ain ngat thui ma zo kane America in zalen na anei khan state som pathum te chuan hou tin an tangruala federal hi andin ta state te hi anchung nung hle hei hi England ram inopna anglo takania chu an kalphung pakhat ani zui ta zelane state in an thlan chua electoral college te vote po hi uire alo omzeu zeu to kumsang khazariat somthum pasariat ranga sangni pali thleng khan le lama emo republican le democrats party nilo party danga vote thak ta te po an lo om to a an tam lovin in thlan mel mang chu tidang lam lo ma se athleng ve zeu tlat thungane America ram din chuak tu te khan popular vote manga president thlan hi andu chi alova a hau tak wang ani deuh ber ome hei wang hian elector te chu din ania national party aron chua chhota ka chuan kalphunga anei chhota US president tin thlan hi state a an governor le senator te thlan tluk vela da antum na te po anitel bokome hun akal zela anin thlan kalphung hi a that tok lona aron lang ta zel kongle lama chuan tunang hian in thlan buain rampuma vote chiar thatte ngai ta se a hau tak tur zia chu alang chiang sa renga state in thlana thu neina an nei lian hi kongthen khata chuan ol samjok na te po ahom thungane engpo ni se US president tur chu achiang towa angai theya Trump atelamin finfian thatak courtin apom tur anron hai chuak theita ani chuan danglam thei chu ani ve tho boka January ni ruka elector te vote thak congress in anpom pui huna chuan Trump hian in le thalna athlen tir talo ani chuan atlom thu te po asoi ve mai atul to in arinom bokane